Beatbox lam. Good, good, good. Lei nalh ve a. Le chawi vek ule hei vawiin hi January ni kua Thursday a ni a nilai ni nga ni anih chu. Tunah hian dar thum a ri chiah a. Hi kan awmna hi SL Sailo Pharmacy neitute an ni vawiinah hian RS a chaw rawn ei dawn a. Ahh inchhung lamah hian lo inbuatsaih mek a ni. Hei pawh hi kawr tha atangin ka thleng chho chiah tuna an tan nghal thawr mai a nih hi. Hei kan hriat theih dan tur chuan Pi Sai SS Sailo hi fuh chiang lo maw music video sponsor tute kha an ni. Chuan eh enkual thuak thuak ang a hi thlalak. Inchung lamah decoration lo buaipui. Nghak hlel hlawm tawh hle mai hei. Sawta pawh saw awm saw lamah pawh sawn. Heng pawh ni se thingpui te min lo siam a kan in kan inhnawh puar zuai anga chuan nikinah ih lo kal hunah kan chhunzawm leh dawn nia. Mihring chin hriat a ni lo puar phawt a tha an tih kha eng pawh a ni se inhnawh puar hmasa te te phawt ila hei uardia ho in hetah pawh hian la tam mai umm eng sa sa nge siam. Ka mahni ka kawmna khan eng sa nge tui tih ber ka tia vawk sa kha ah ka tih bawng sa kha tia. Chi hnihin a a tui dawn chu. Aw. A chhum leh chhum lo ni maw? Char tang a. Eh aw ka hre ka hre thiam chiah lo. Umm char tang. Keipawh hmar tho lawm. Hmar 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 hrang chal kan nia maw. Mahse hmar tawng ka thiam miah lo. Vawiinni hian RS-a te chawiah kan sawm a, an lo la thleng lo deuh a, chumi hma chuanin eh hei kan lo nghak mek a ni tunah hian eh present vawiinah hian pek kan tum a, hei hei hi RS-a kan peng a, hei hi eng a aw hei hi RS-a vawiinah kan pe ang a chuan. Hei hi peka a mentor kha kan pe bawk ang a, chuan hei hi a urin chhan a RS a urin chhan a kan pe bawk dawn a ni. Kan lo inbuatsaih ve kan thei ang tawk chuan aw hei eitur te chi hrang hrang kan lo chhawp a, eh KFC te tam tawk kan lo lei ni aw tichuan kan. Theih ang tawk chuan kan inbuatsaih ve a, kan hlim tlan ngei pawh ka beisei e. Chuan a nih leh introduction nei chhunzawm zel ang. Aw tichuan aw he kawr sen ha hi Hillary a nia aw hei heta mi hi Cham Chami hei hi Fo Fo i hei Anastasia heta mi hi Sangte i sawta mi saw Hmingi aw. Heng ho hian kan lo nghak a ni aw. Tunah hian Darli nge Chia Chaltlang atangin a rawn chhuak kha chiah a, inchhung lamah pawh a lo ri lek lek tawh mai. Eh inchhung lamah kan lut leh chin ang a, hei ah nghak thap mai ni maw. Hei hetah hian Anastasia i ber a awm a ih Anas hi Anastasia Electric Veng Volleyball Club Pro Volleyball League hmasa bera champion team neitute khan nia Anas hi hming hi ania put chhan kha ih a tet lai phei chuan a inthlahrung zak zum thei lutuk a umm vawiinah chuan lo nula ve tawh ih rawn thleng tep tawh a chaltlang atangin a rawn chhuak a. Ei leh in lampang pawh ready tan tawh a hetan bawngsa chhum te a kan te leh. Hei nge sangha mi? Kan tlai mess tur tui deuh deuh te pawh a awm dawn a ni. Chuan ih hei pisai hian ih present tha tawk present dawn bawk a hei kan ti lang ve reng reng e umm fuh chiang lo maw music video sponsor tu kha a nih hi. Tichuan SSI lo pharmacy civil bulah khian damdawi dawr an nei a chuan khutah Sairang lamah petrol pump turu buru deuh mai awm bawk a ni. Hei jas a lo thleng a jas hmar umm i vlog dawn em? Ai nangmah mawle nangmah i vlog dawn em? Aw Theih loh tak tak a awm lo helai chu in phal zau tlat tawh i umm sawm bik chauh umm. Pi ber lo haw tlai deuh sia chaw kan ei dawn chiah ni dawn dar sarih dar sarih nia umm a awm nual dawn ni chu en a sin nula tawh sin aw tet lai chuan a tet lai chuan au hlek ila zak em em zin thi lo lo nula ve tawh Chaw kan ei dawn tawh e aw ni se tui kha an ti lang leh zuai zuai kan duh tawk tawh dawn nia chaw ei kham fel leh ta a chaw ei kham thut khawmuan a si Anastasia go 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 an ti vel thin hmanah chuan pro volleyball league lai chuan. Hei hi Anastasia ina volleyball atanga champion te runner up te pawh aniang ka pa dawn tawh ho te ania khi eh lunglen thlak khawp mai pro hmasa ber te pawh kha awm mai thei a ni eh dah bo maw umm dah bo tih leh mah dah tha zawk a nih chu eh hei nikum a lak ho zawng eh nikum season ah ih Mizoram open Thenzawl leh Lunglei champion te pawh kha a nih khi khi umm. Aw second division ah triple champion an nia chuan first division ah an rawn kai ta bawk a first division ah pawh khan runner up first runner trophy khan la chawi tho a ni lunglen thlak khawp mai a rawn ti lang ve zuai nih chu. China ka sawi tawh ang khan Anastasia hi Pro Volleyball League sang hnih 16 Pro Volleyball League hmasa bera champion kha a nia. Ah, ka tlap khelhna te, ka tlap khelhna hmasa ber a ni bawk a. Chuvang chuan kei chu tun thleng hian ka la inti neitu deuh ru mai a ni. Sawi tel leh hram nih chu. Hei. Ei tawh mi ei ve nghal daih rawh u. Topic sawi khun khan khawp mai aw helamah. Chuan hei tawh hei dar sarih leh chanve pel tawh a an ni hi an chhuak tep a keini pawh keipawh ka haw tep tawh e naktukah kawr thah pan leh nghal vang vang ang. Play nalh ve a. Play nalh ve a. Khawnglung khawnglung run a nih chu in hre in hre thei maw court kal dan chu maw topic turu khawp mai zanin chaw ei kham chu hei ih umm chu ro hlu tak a ni an sawi chu tichuan ka sawi tawp ang ih a zawng chiang deuhin ka sawi lo ang ro hlu em em mai thil an sawi a ni. Hei pi Saii te in hi Mizoram volleyball ahh coach eh coach ka tih club ka zawm hmasak ber hi Anastasia a nia hei line kawr dum ha zawk hi Anastasia i chu nia a pa hi John Tetea drummer kha a nia ka club khelhna hmasa ber a nia chuan Pro volleyball league hmasa berah khan an club ah hian a hmingin ka tel ve bawk a hei ka tlawh pawh lohna a rei ta hle mai a sanghnih 18 vel atang khan ka lut chhuak ta vak lo a umm sanghnih 19 mi aw junior team pro league laia junior team an tel tum khan an champion a chumi chuan zanah kan tlawh haw ve a ih chu chu ka kal hnuhnun ber ni ta in ka hria a umm chuan vawiinah sanghnih 25. January ni kua ah kal leh chauh a ni hei ka hei lek lek mai a an floor pawh ih min lo lawm thiam em em bawk a ni hian ih ka pi te ve em em nia dawr lamah hi chuan ka tlawh pawh ve zauh zauh a thil ah hian civil hnuaiah hian SL Sailo pharmacy an nei a chuan khutah phun chungah khuan SL Sailo fuel petrol pump an nei bawk a ni ti kha kan sawi lang duh nih chu mamawh te neih chuan damdawi te petrol te diesel te in lo dawr ve thin dawn nia ti kha kan sawi lang hram tel duh a ni hei chaw kan ei kham tawh a chaw ei khamah titi na hun nei a hetan sar pek a awm a a resa leh ahh sarjas a te an awm a ni. Umm pawh ni se kan video te tir atanga tawp thleng min lo thil sak turin kan ngen chiu ni. Umm design ah hian advertisement lampang shooting an nei dawn a ni taite te ho nen. Hei bag tha em em mai te min present a nih hi a han lawm hei RS a pawh an dawng a lehkha pek leh Jasa te pawh an dawng a hei hi umm a ka sawi thui lo mai ang lawmawm khawp mai kumina ka thil pek dawn hmasak ber a ni. Sawrpek, ei puar em? Ai, ka puar lutuk e. Eng sang ei ei? Ka chu sa ka ei lo kan chu. E, sa ei lo? Cha chu dal a awm a. Aw, e. Dal a awm hi chuan sa aiin ka thlang a. Chu ti chu chu vang zawk a ei lo chu. A dal kan kha tui tuk a. Aw, khawp mai ang. Hmeichhe nei san zawk chu dal kal tui thiam deuh. Aw, pawimawh a kha heta u Jasa a awm a. I ei tu em? Ei ei puar peng pawng em? Eng sa eng sa nge ei? Bawngsa bawngsa. Bawngsa leh salad. A sa ka ei char char. A sa in ei puar ni chu. Sa ei hma khan KFC bucket bucket hnih vel min chhawp khaw. Kha ka ei thei lo kha pawh kha lai thil ka ei thei lo duh maw. Chumi zawh chuan chhang neuh neuh kha an ei leh bawk a. Ka hmel en ang ah hian thil ka ei thei. Pusap lawk pusap lawk dawn mi a ni leh hriat anga tan eng emaw tawi te pum pum lam beatbox lam good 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 ah khalai kha chu ka la chhuak a hran mai ka la chhuak leh a short short ah Hei a a resa kan zawt ve leh lawk i ei puar em? I ei puar em? Ei puar e. Maw hi ti lei. Kha maw lim chi lim ngam dawn em? Ale. I zaina program an la nei leh a. Ai, pela. Bag an nei bawk a. Sapek a sapek a khaw nghal hmak. Vanram hetiang kan ah hi chuan vanram hi hnai hui zel. Thusawi a hnai tlat. A resa thleng si la tum. Helmet chu bike ah kan dah. Kan tuar kan lo. Mahni duh zawng mahni that ni zawng pakhat cheng an sawi la. Kei chu Brezza diesel. Aw Brezza. A man to si lo chuan Creta kan ni. A hming atang rengin thar reng mai a thar chu. A hming pawh thar a nia thar reng mai lawm. Bani pa. Miss call rawh, miss call rawh. Kawngpui thleng kan thlah ang kawngpui thleng kan zuk thlah vek a nakin ah hei u Josh-a hian video kha an rem dan in a rawn aw aw haw 800 ka chu a pa ka awlsam em a tiraw Chhuak a khawngaih in dah. A van thim ve ani aw bye bye ah watch um haw fel ta.